kan Retheihna Thlentu kan ni thei dan enganga Christian thapo ni la he khovel kan om chung hi chuan puisa hi thil poimo tak ani reng dona mi hi khanzo ta dia taila kan Retheihna chante kan khosak har chatna chante putur chu kan hreve kenari nomani ka Retheih chan chu keimahni ka ni ti chu tlem te an ni rinoma mahse kan Retheihna chan buaipui ber kan ni thei dan he video hian kan soidon ani ama sain thiam na hrisel na in leitin na le ma sawn na hrimhrim ngai sang mi ni chuan lo subscribe bela video tha tak tak anon chop chuak thin don ani ole khovel mi te hi group pahnia then taila pakhat chu consumer an nia pakhat chu consumer te manral tur siam tu creator te an ni engemoti kong zong tak chon consumer hi kan ni veka mahse creator hi chu mitlem zawk an ni ta ti chuan creator ten consumer te manral tur thil ngai to le siam reng an man hle lai khan consumer te chuan creator te thil siam mangral tur khan an lo man hlel ve bawani ti chuan heng an movie siam te an video siam te an thom no phone le adang tam tak te hi an manral huaw lai khan asiam tu te kha an ti hausa da thur ani an manin hausak na chance an nei ve talawa aum zia chuan I Retheihna buaipui chu midang sum do na I manral huaw wangani social media online games video te reality shows in khel te po chung thili manral na paisa chu I tho chhuah po ni se I paisa chu I thok chuak le thei mayang mahse midang te manral tur thil siam ve thei tura I mamo ber I hun kha I khoral ta par mai ani midang te manral tur I siam ve lo na chuan I lo Retheih ta thil engma hi kan hmang lo tur kan consume lo tur ti na ni lawa mahse kan mamo ni lo kan nuna tangkai mi lo hi kan hmang na sa em ani YouTube video hi antinan hmang taila shiani ti zau tu le thiam na nei bel na kan hmang ani chuan chu ai sha om lawa tin kan hmang ngei tur po ani mahse mizo YouTuber view tunga te subscriber nga te hi entaila thiam na lam hoi ai entertainment lam hlirani khovela subscriber nga ve ber PewDiePie video po hi atanga vak lawani mahse million tam takin an thlir thupa a consumer te zara millionaire ani ta der mai ni tian ngai to taila I thil man thin zong kham midang sum don na vek ani I cable po awang ringot khan tuin nge sum dak chuak cable fi khon tu hloi pe a sub operator te hloi pe boka zonet LPS nei tu te ni le a chuta thok tu te nen cable TV a show eng mova nei tu te thleng po khan indirect takin mi hausa I siam ti na ni ti chuan nang in ngei hlo I hun lu tak TV mai chana a hnuwa thlatin fi peturin rim takin hnai thok le boka chu tiang zong chuan midang I hausak tir ta charchara chu I thiam lo ani na china omani a chan chu midang manral ve turin engma I siam ve lawa ti chuan mi hausa te hausak na kailon I lo ni ta ni hausa ve tur chuan a tha zonga mani ma kan sial ve angai tuna hian cable TV office han kal taila in cable hi kan pona re tol tuk chanchin thar po kan mis ngai lo chibai mizoram po kan enjia chuwangi min free ve to ro hanti tarengo tela min free te lo mai engting e milo chanang a chu tianga ni thei rengot lo keni po hlok na u ma ti ve thau kan nia an lo ti mai don ani chu tak chuan nia tha zonga ma kan siala ngai ve na chu hlok na khan cable kha an po tir chia mahse nang inenga tinge hlok na nei si lawa I po ai en na chan hlok na nei lo chu soi lo hun hlu tak chan na ani zui boka cable kha kan pot to lo tur ti na ni lawa chanchin thar te kan enanga hrian na te kan ti zau tur ani mahse ka soi om zia chu in hriat thiam mai ka ringa mi thil siam sa hmang reng kan buai chung chuan kan hausa ve thengai don lo ani cable TV lama how tu pa berte jing mi puwan nei tluanga thu soi hi lo ngai thlata lokela TV program ka siama ka en tlem khop ka en ngai mong hun ka nei midang kan sar fan mo
khiang oi te chingin ti maithei a siam tu te hian an en man meu lo a phong chel tu ni vera u ngo media slave ni ngei tu ke chuan media hi ka slave a ka mang chu wangin tu na tang chuan thil reng reng mi sum don ani ti enin lo en tola midang te consume tur i siam ve lo chuan i hausa ve thei ngai don lova service ani emo product ani emo content po ni se i chhop chhuwa ve ngai ani midang siam hmang ral reng renga i huni khoral renga siam ve na huni nei lo chuan i Retheihna chhan dik tak chu nangma i lo ni ta a consumer ni rengot lova creator kan ni ve ngai ni creator ni thei tur chuan consume tlema create tam angai ta tina ni chu ole khati zong khani se ka video te mino en saka wangin kaloma ale peka kani hmule theu don nia